tawk tein ka rawn ti ve bauh bauh a, min lo duat thiam a, min lo enkawl thiam a, a bik takin Pazama leh Nutluangi te hi Adini te chungah te rawn thu ka sawi duh a, Adini phei chu mi khan duat khawp mai a, khum te hial hial kha min kian a nih chu maw ka phu lo lutuk a, khatiang khanin ih enge ih nuam takin helai hmunah ih min lo dawng sawng a, min lo lawm thiam ve em em a, khangah khan lawm thu ka sawi duh a, ih Pathianin a let tam takin malsawm zel cheu sela ti kha Enge ka ka sawi duh leh ka rawn khar ve na ang kha angah khan min ngaihsak ula ka tawngkam thiam loh hi chu ngaiah min ngaihsak tawh pawh ka ring tho a chuanin ih Pathianga chungah te pawh lawm thusawina tur Nuziri te ka ban nasa em em a nih chu a chhan chu theih ang tawkin kan tling lohna te min hmuh hmeisak a phak ang tawkin min dawm kang a e a tha lo a tha lo min tihsak zel a maw kha ang zawng zawngah khanin uap tu neih kha a nuam em em a nih chu ka ngah khan lawm thu kha ka rawn sawi duh bawk a. Chuan thu tam ka sawi lo ang a, a tawpna te a ni a, Pathian thu, Pathian thu ka ti satliah lo a mahse Pathian thu ka lo chhiar dawn a, ih Johana bung 15 chang chang 12 ah khan ih zan inah khanin leh lawk ina zan inah khan Zoa te hetah ih campers ho zawng zawng khan tikhan Bible chang kha in han chhiar in han phawrh vek a ka lo ngaihtuah daih a chu khang chang kha Pathianin nangmahni a pek chat chat cheu kha a ni si a tiin ni leng khan maw tiang chuanin ka nitin nun hi ka hmang thin a nih chu Bible chang ka chhiar reng reng hian hi vawiin hi Lalpa hei min pek a ni tih hi ka pawm hmawk a. Ka hrethiam lo anih chuan nilengin ka ngaihtuah thin. Awi em? Mahse nilengin ka ngaihtuah thin tak tak. Mahse a chhanna chu ka hmu tho tho thin in tika mu maw a tuk a mu tuk leh a mu pawh. Tiang khan thil mak a nihna hi mak maka remruattu a remna lal chatuan pa a nihna hi kan hriat chiang chuan he khawvel hi a hriawm ngai lo ka tih tawh kha. Ih khang ang khan Pathian thu te mahse phek fuh fuh chhiar a hei hi a ni kher a ni kher lo a nia a zir chi te a awm a a tiang a rin chi te pawh a awm a nih chu maw chuan chuan nangmahni nuna a tha lai insem thiam zel na kha ih eng nge kha kha i lo thlah thlam lo ula nitin Bible hi lo chhiar chang chang ula zawm tura a rawn hrilh dawt cheu pawn zawm tawp mai lo maw khatiang khan i vangin Pathian thu hi a nung kan tih hian awih mai kha a finthlak a nih chu. Johana bung 15 chang 12 Hei hi ka thupek a ni, keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula, mihringin a thian aia a nun a paih a liam a, hmangaihna nasa zawk tuman an nei lo. Thu ka pek apiang cheu in tih chuan ka thiante in ni ang, bawi ka ti leh tawh lovang che u. A pu thil tih bawiin a hre si lo, thiante ka ti tawh zawk ang che u. Pa hnena thil ka hriat zawng zawng in hnenah ka puang tawh si a, nangnin mi thlang lo keiman ka thlang zawk cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk che u, ka ruat bawk a che u, ka hminga pa hnena in dil apiang a pekna tur cheuin in inhmangaih theih nan heng thu hi ka pe a che u. A thu thianghlim kan chhiar te lutuk kan za tan malsawm rawh se. Amen. Blackboard hi draw loh chuan ka awm thei pian a ka ti ve tawh hi chuan thil pawimawh deuh chu keimahna ka tanna dik tak hi hetah zero kha a ni tlat mai a ni maw zero atangin mi hi zero an awm tlat chuan Pathian hian a hria a ti hian a dah a mahse helaiah khan kan awm reng thei lo lai khan helai kan awm tih kan hriat chuanin min min siamna chhan kha kan hre lo a nih chu maw chuvang chuan zero ah bawk kan let leh ngai thin kan nun hrim hrim hi aw. Zero plus zero chu zero kha lei tho tho mai ni chu. Mahse rin kan kham thin a, Pathian vangin a chhan chu ni tura min duh kha helai mi kha kan chiang thin anih chu. Hei hi alpha ka ti a, a bul kan tanna tur kan hrethiam em? Mi zawng zawngin a bul kan tan lehna tur chu zero atangin. A chhan chu Pathianin a i hlut dan leh ka hlut dan hi a inang a, i thil tha lo tih tawh avang khan i hlu bik lo a maw? Chuvang chuan helai nun hi kan hriat a pawimawh thin a nih chu. Kan thil tha tih te avanga vanram kai tur emaw kan intihna hi a buai thlak thin a. Pathian chu hmangaihna a ni a, a thu min pek chu in hmangaih tawn rawh u tih. Helaia a lawm em em ka va hmangaih theih loh khan a thupek ka zawm theih lo. Helaia a hmangaih em em ka va hmangaih ve theih mai loh khan a thupek ka zawm theih lo. Maw, chu chu Pathian mit hmu atangin a nih tawh avangin zan in hian huai takin ka sawi a nih chu. Chuvangin, Pathianin a inhmangaih dawn ro a tih hi zawm dawn chuan helaia kan nihna dik tak hi kan hriat leh a ngai a. Alpha a tih a bul tanna kan tih thin hi kan hriat chian a pawimawh nih chu ringtu thar lehzual ni leh ni chiang lehzual turin he khawvelah hian hlim tlang taka inhmangaih tawn mai awm tur khan kan hriat hi a tlem lutuk a. A tlem lutuk tih a hriat avang hian min khawngaih a nih chu. Aw min haw lo reng reng, min rawn rel in min rawn sawi sel ve lo reng reng, min khawngaih, a khawngaihna hnuaiah kan cheng zah a, a lo hre tawh ten kawng dikah min kaihruai a thu kan awt mai. Chu chu cheng tura min duh dan a nih vangin zanin hian kha khami tawi te kha hah nan chu in lo hriat reng nan he alpha hi mi A hi a bul tan nan a in lo hman theuh theuh nan chu sa tih chu a ni e. Kalpana thi thianghlim kan chhiar a kan sawi te kan zat tan nan min sawm sak rawh se.